Hmeichhe naupang kum nga miin a thih tur thu sawi lawk. A nu naktukah vanramah ka kal daih dawn. Ziaktu duat a khual chhawn. Ka nuin min hrilh dan chuan unau panga kan ni a, kei hi a milai ka ni. Heti hian a sawi a, I u te hi mipa pahnih an ni a, i pian hmain an thi a, upa ten fa pahnih sun tawh chuan Lungthun kim thin an ti a, a pathumna nang hi ka pai leh che a, mahse ka pai lai che hian tap chungin Pathian hnenah ka tawngtai a, a nun i zuah phawt chuan i tan ka hlan hmak ang, i hman tlak ni turin chher ka tum ang ka ti a, tichuan nang chu i nun a zuah sak ta che a, i chhang chiah mipa lo piang leh chu a pian atanga rei lo te ah a nunna a laksak ta zawk a ni. Mahse, Pathian a la lungawi lo nge? I farnu neih chhun pawh kha a hruai ve leh ta a, i chunga erawh za ngai ta a nih hi, tiin mittui parol kuang chungin min hrilh a, a tuar nat zia ka hmu chiang khawp mai. Ka hmu a, ka hriat ve hman ka farnu neih chhun chanchin tlangpui. November ni hnih sangkhat zukua sumkua paruk khan hmeichhe naupang duam tak chuan khawvel eng a lo hmu ve a. Ka nu hriselna hniam deuh vangin zai chhu a ni nghe nghe. A hmingah lal duhpui sak niin a rawn lei kang chho zel a, duat rawn a hlawh em avangin Duati tih a ko a ni a, a hmingah a pu hlen ta a ni. Khuanu thlazar hnuaiah rawn lei kang ve zelin kum thum a nih meuh chuan duain a tawng thei mah mah tawh a, mite lawm leh chhai hlawhin tute pawh rualpui koh loh loh thin kha an lawm leh zual na ni ber. Chum deuh biang mai, mitmu dum fiah tha kelh kawlh, a kum phu lova tawngkam fel leh tawng thei ni hi mi hipna tak te pawh a ni a, kan chhungkua mai ni lo thenawm te nen inremna hruihrual min vawn tlan tir tu ni. A lenna hmun apianga a nu leh pa te in ang maia a ngam pu zung zung thei te hi mite ngainat a hlawh leh zulna a ni bawk. Chawlhni zing KNP inkhawm mai duh lova, a dam that phawt chuan vantlang inkhawm leh Sunday School a hlah duh bo lo. Kan chhungkaw hlimna thlentu ber a nih chu. Amah chauh pawh hian lengkhawm hla sain inah hian a lam kual reuh thin a, a kum phu loin Kristian hla bu mi lah a thiam hnem phian leh nghal. A chang leh mi tul dan te zirin a zir thiam thei em em bawk. Ka nu leh pa bakah ka pu, ka nu pa te hian zaipuiin kan hlim dar dar hle thin. Kei erawh naupang mai ka la ni vangin hetih lai kan chhungkaw hlimna thuk zia leh nawm zia hi ka la pawh pha meuh lo. Amah vang hian kan run ram ve tawh tak chhungah hlimna sawi fiah zawh rual loh chuan par a chhuang ni tin a. Thenawmte hiptu changin an rawn leng cham chi ni ber. Kan hlimpui a, a duh loh chinah erawh a chalin chhuat emaw thutthleng tlang te emaw toin a ri bup bup thin a, a bul hnaia awm te khan an tuar a ni mai. Thlem lungawi a han ngai leh thin te khan fatlum duat rawn a nih zia a ti chiang a ni ber rawm e. Chu chuan inpawhna thuk zawk kan chhungkuaah mai ni lo. Thenawmte leh a lian thinna hmuna mite lakah a lo siam reng zawk hi lo ni a. Kan chhungkaw tan chuan arsi eng mawi tak a ni. Amah vang bawk hian kum riat kum kua vel ka niin kan thenawmte bawngpa ka insualpui nghe nghe. Fiamthu titih deuhin ka post tawh kha a sei dawn lutuk a thupuiah kan lut tawng e. A thih tur thu sawi. A sakhming pawh kan koh phal loh. Duati tia bawih biak sakhming kan vuah. Ka farnu neih chhun chuan kum nga hmel a rawn hmu ve ta. Hmeichhe naupang hmelchhe lem lo tak niin khua nun duhsakna leh malsawmna in a mal thlur a, a hringtu nu leh pa te kim tlang a khum zo ngei mai. Mite lawm leh chhei nihna pawh a la chhunzawm zel a, mite thatna chu thuhran a lakah tuman thinrim phal lo ni zawk mah ang chu. Kum sanghnih Ṭomir May thla rawn her chhuak a, kan chhungkua pawh pangngai takin hun kan la hmang zel a, May ni 27 Inrinni nih chuan Duati chu a tih dan ngai teh bawkin zingkarah kan chhungkhat te inah leng leh tawh. Mahse lenna hmun apiangah mite mak tih leh an awih lem loh thu sawi a nei ta reuh va, heti hian a han sawi thin a ni awm e. Api, Apu, vawi khat mah in inah hian ka lo leng leh tawh dawn lo, naktukah vanramah ka kal daih dawn tiin ka pu, ka nupa te inah pawh leng a, Ka pu hi leng lin a ni a, ka pu hming hmer tel kherin aa pu leng ka lo leng dawn a ti deuh kher thin a. A han len chuan, Api, Apu, in inah hian vawi khat mah ka lo leng tawh dawn lo, a ti leh a ni awm e. Anni chuan nui chung hian, Engah nge i lo len tawh lovang, Duati, i lo leng leh thin ang chu le, an ti ve mai a. Duati chuan, Ai, ka lo leng tawh dawn lo. Naktukah vanramah ka kal daih dawn, tiin a lo haw leh nghal a ni. Kan thenawmte inah va leng leiin a ngai bawk hi sawi leh thin. He lei ram mi kan ni lo tih hla te kha a va sak khum bawk a. Naupang ah thusawi ah ngaiin tumah a rengin chu tak khukin an khukpui lem lo. Tichuan a rawn haw chiah ka nu hriatah chuan A nu, naktukah vanramah ka kalsan daih dawn che a ti leh reuh a nih chu. Ka nu chuan engah nge Bawihte chutiang te i sawi? Kalsan lovang, ka ngai lutuk ang che a lo ti liam ve mai bawk. Zaikhawm hla chi hrang hrang sain a lam kual vel a, a tawpah he lei ram mi kan ni lo tih hla bawk chu sa leh a, amahah natna sawi tur a awm lo. Inrinni chu kan hmang liam ve leh mai. A nu tangah beiin a thih tur thu hrilh leh zan a lo ni a, mutnaah chuan A nu, naktukah vanramah ka kal daih dawn a ti leh chiah chu ka nu chuan a ngai lo, kal lovang ka tih chu engah nge i sawi reng, i sawi leh chuan ka vuang che a tih takah chuan a ngawi zui ve mai bawk. Mahse kha tawkin a sawi leh thin. Buaina leh harsatna dang awm lovin kan muhil zui ta a. Chhum dumin a vel, arsi eng a dul tan. Ni 28 May 2000 chawlhni ni a, zing khawvar rual deuh thaw chuan ka farnu chu khua sik tanin kaw tha lo leh luakin a na ta nghal a, a kaih bawk a ni. Tuk dang zawng aiin thawh pawh kan tho hma. Damdawi te ei tirin a zia ve leh mai thin a, tuk pumin kan buai zui chu ni ber mai. A ngaih pawimawh em em leh a hmaih duh ngai miah loh KNP inkhawm pawh kal thei ta lo. Chutia kan buai deuh mawp mawp lai chuan tukṭhuan ei lo hun a, Duati erawh a chauh deuh vangin ka nun a pawm muhil sek sek a, a ti harh leh zauh ṭhin. Kan ei kham deuh chiah tihah chuan a rawn kaih leh ta tlat mai. Thenawm hnai vai a hria piang rawn tlan khawm zung zungin an thiam ang angin an han bawihsawm a, en ngawt mai loh chu tih theih ka nei si lo. Pu Zuala health worker in a enkawl takah chuan a zia ve leh deuh. A zia deuh reng takah chuan an haw hlawm a, rei vak lova inkhawm dar a ri ral ral mai. Chu veleh ka farnu chu chau tih hriat tak hian ka nu hnenah inkhawm a rawn ngen leh a, mahse inkhawmpui chi nih lo vangin kan unau chuan inah min awmpui ta a ni. Harsatna dang em em tawk lovin ni chu kan hmang liam zel a, Duati erawh a khawsik a awm deuh reng thung. Zanriai kham hnu chuan rawn zual leiin a kaih nasa ta hle mai. An theihtawp an enkawl hnu pawha ziawm lama pan theih tak lo vangin Damdawiin an panpui ta a ni. Rilru khing bai takin ka pi nen in kan nghak a, thenawm khawveng te an awm teuh bawk. Duhsakna te min hlanin rei vak lo van ṭin ta hlawm a, ka pi nen chuan mut zai kan rel ve ta a ni. Arsi eng zo ta lo chu kan mut aṭang rei lo te ah phone nei tunlai ang hian nei in la tam lo. Phone nei te hnen aṭangin lunglei thlen hma lawk Tree gate an pel hman awr tia a chahthlak thu kan hre ta. Mi tlawmngaite rawn phung khawm sup supin ka pi tap hnem tawk lah bo lo. Kei erawh min la deng na phak meuh lo thung. Ruangte rawn phurh let hnu chuan kan run riang te hlim nui thawm chhuah damlai par kan tlanna inchhung ni thin chu Famkhawpui a riang vai chan hai chang tur hrai duat lai ngai a tap thawm chuan a khat zo ta. Ka pi khumah a ruang chu dahin lungchim taka kuah chunga ka nu tap hawm hawm chu ngawi rengin ka thlir a, a changin a khung a, ka nu chu buaipui ngai khawpin a awm fo. A tuk chhun dar 12 ah kan khaw piah deuha thlan khawhar lunglen hnem tura ka farnu ruang kuangan zalh diam tawh la tura val upa leh tlangval tlawng maite chelh ngai hial khawpin ka nu chuan ka nau kuang chu vuan chungin khawi angin kalpui dawn Hruai lovang, ka phal lo, tia a tap chhuak tha thei tawh lo lam tawh. Tawngkam leh chezia ka hmuh meuh chuan kei mipa naupang kum riat mi vel lek pawn mittui ka dang zo lo. Tun thleng hian ka la hmu chiang khawp mai. Ka farnu phum a ni tang chuan kan inchhung chu reh hian a reh tlawk tlawk a, engkim a danglam zo ta. Kan hlimna kungpui par chhuang mek leh mawi chung chuang taka par fung la chawi tur kuhmum chu thliin a awm ta si. Thenawmte leh khawmite ui leh ngaih rawn a ni a, a dam laia nui hmel mawi tak te leh a nunphung ngaihawm, ngaihnawm leh nuihzatthlak tak te kha aw. Ka tan chuan a ngil te tak te, duhawm leh lawmawm, ngaihawm leh ngaihnawm tak a ni. Mahse, kan chhungkaw tana arsi chung nung tiin a chanchin hi ka sawi thin ang. Sial sir puan bang an sawi ang maiin hun leh kum te liam zung zung mah se, van arsi te erawh a her liam pui thei lo. Thihna pawh hian nunna cho ti chhiain min laksak thei. A bak hriat rengna, hmangaihna, inlaichinna leh thil dang engmah a ti chhiain min chhuh thei lo tih hi ka chiang leh zual. Van ka thlen ve hunah chuan he lei riang leh khawr thin mi pakhat ve mai hian ka u leh naute kha kim biaiin ka hmu ve tawng a. He leian hming sak hman loh khawpa hrai riang vai te ni mah se, khi vanah erawh khi chuan Lalnunneman hming mawi tak leh ropui tak a lo sak sak thung ang tih hi ka ring tlat a ni. Kei hring mi ka chan theih nan van min chan a ngai a, mi nung ka nih theih nan mi thin ni tul si. Ka farnu khan kan run riang te ah khan vanram min lo din sak tawh tih hi ka hre chhuak a. Thiante, an farnu te nena an inchhawn chhaih chang ka hmuh te hian ka ngai zual thin. Unau in hmangaihna awmzia tak pawh hi ka pawh ve hman ta lo va, a thuk ngawtin ka ring. Chu arsi chuan mawi taka eng a chhuah ve theih nan Theih tawpin a kianga chhum dum te chu vai kian sak kan tum a, mahse chhum chu chhain a lo lian em a, kan vai kiang zo ta ngang lo a ni. Rose par var ianga hring mi chan lai khan mitkhap kar leka chuai leh mai tur a nih kha kan ring phal lo asin. Kum mak ta duaih hnuah pawh piang nawn leh thei dawn ni la, duati u tho nih hi ka la thlang fan ang. Ka hrilh hman tak loh hi ka sawi lo thei lo. Ka angel te ka hmangaih che. Vanramah pawh i u nih tho ka duh nia aw. Ka pi leh ka unau duh tak te kha min lo biak la, hlim takin lo siam rawh aw i tih thin dan ang bawk khan. Ziaktu Duata khawl sawn. Awle, tuna tan chuan ka ti zawng kha a lo ni leh ta a, a tha in a ngaihnawm em a, tin a real ka ti em em bawk a, min lo ngaihthlak sak avangin lawmthu ka sawi a, tin a ziaktu Duata Khualchhawn pawh hian phal taka min chhiar tir avangin a hnenah lawmthu ka sawi mawlh mawlh a, a thuziah te hi ka chhiar fo thin a, ka lawm tak zet a ni. Tichuan amah hian channel te pawh a nei ve a, comment ah hian ka pin a, in lo subscribe sak theuh dawn nia, in zavaiin hun hman nuam leh vek ule. Ka hmangaih din dinin min boral san. Mizo Mixtube channel a tihchhuah tura ka pek ka hmangaih din dinin min boral san tih hi a tak ngei a ka tawn a ni a, uluk taka min lo ngaihthlak sak turin ka ngen hmasa duh cheu a. Din dini tih erawh hming dik tak thlak nana ka hman a ni tih min lo hriat sak dawn nia. Ka hmangaih ber din dini nen hian inrual khat school khata kal ho thin kan ni a, higher kan kal laiin kan kal ho a, Chutah chuan alawm, he nula hmeltha leh duhawm em em hi ka tawn tak ni. Mahse, kei chu thingtlang atanga Aizawla lehkha zira awm ve mai mai, chhungte bela khawsa ve nawk nawk ka ni a, ka hmangaih leh duhzia ka hrilh ngam lawk lo nghe nghe. Dindini chu nula pian tha tak a ni a, a nu lian hran lova a te lo bawk. Mahse, thau si lovin a chum bat mai a, lak pawh lak. 11 kan kal lai hian kan vei lamah thu thin a, lehkha thiam thei tak a ni. Chutih lai chuan an hausak leh hausak loh ka hre lem lo. Thiante bulah khan a chanchin ka zawt ngam lo hrim hrim. Zawt tai la, i ngaizawng min ti anga min dem rawn vek dawn. Nula tlangval hre tan chho tir chauh kan la ni a, a hun lai kha chuan thil zahthlak a tling ve tlat a ni. Tichuan, nitin ka hmu a, ka vei em em reng a, kan class ah chuan bialpa a nei zui ta mai bawk nen, beisei enah ka en lo hrim hrim. Test neuh neuh kan nei a, a ti tha ber ni lo mai la, a dawttu emaw hi chu ka ni ve deuh ziah. Hei hian kan class ah min ti hming tha ve a, chu bak chu han inchhuanna tur ka nei lo khawp mai. Ka uniform hrim hrim pawh hi mita hlui tlawm tea ka lei a ni a, ka nu leh pa leh ka u te tlangval pahnihin rim taka sawhthing hmun an siam kha a ret a chhiat vaih chuan an cho duh lo emaw a nia nga, sum harsatna in min tlak buak vaih chuan khaw lama haw a nitin ipte pui ak chunga feh bak hma bak ka nei lo tih inhre ranin ka zir theih chin chin chu bel ka tum em em a. Chutih laiin Dindini hi ka vei ngur mai bawk si nen, term exam leh test kan neih changa ka tih that min hriatpui a, i va thiam bik ve tia min nuih sen sen tawh hi chuan a biang vei lama biang sum kuar kak mai kha ka mitthla ah cham a, a bialpa nen an inthlah tur te kha a rukin mit sirin ka melh lui tang tang thin. Khatih hun laia bike nalh ber pawl Karizma nei pha ngat nena inngaizawng kha a ni bawk a, inngaizawngah chuan an lar ber awm e. Inhmeh lah an inhmeh. Mahse, lak loh vanga bialnu nei lo ka ni bik lo. Aizawl a awm chu ka ngei ni teh chek ang chu. Ram hnathawh ngai bawk si lo. Inhlawh ngai lovin lehkha ka zir thluk thluk bawk si a, ka than belh hial. Ka uniform te chu kum khat ka hak hmain a thar lei ngei ngei a ngaih phah a. Inren luat avanga uniform hlui lei khan kum khat chhungin a thar nen vawi hnih ka nei a ngai a. Chhungte lakah inthlahrun awm hle mah se than belh tawh loh tura inngai han than belh leh chu ka lawm hrim hrim. Ngo tak ni lo mai la ka hang vak lo. Building in tha tak hnuaia han inkhung nitin takah chuan lo vah leh kang vara kal nen a dan a lo dang a, vun ngo ka ten tih uang vel thin kha ka fai vuk ro a. Min duh ve tawk leh ka phu ve tawk te te hi chu ka tawng ve. Mahse, tumah hi ngaihzawn buai ka tum hran lo. School banah te egg roll an lei haw a, an ei den den a, ka tan chutiang a theih ve loh. Haw nal nal a, inthlahrung deuh a chaw ṭhing bar a, mikhual room a lehkha zir bak hna ka nei lo. Ka mit la ve deuh te chu awm ve mah se, biak zui chakna pawh nei ve mai la ka ngam ngang lo a ni. Eleven chu kan zo ve ṭep tawh a, ka ṭang em em a. Dindini chu a bialpa nen an inṭhen a, lehkha pawh zir hlei thei lo an ti a, class ah an fiam sup sup a, hrehawm a tih hmel thei khawp mai. Mahse, biangsum lang kala a la nuihpui theih zel avangin mi rilru ngil tak a nih ka ring. Kum khat dawn kan kal ho hnuah pawh min biak loh chuan ka la be ngam lo a nih chu. Kai tawi lawk ila, eleven result a chhuah hnu twelve kal tura admission kan tih ni tang chiah hian ka thuin ka be ve ngam. School ngaia admission ti tur ho kha chu inbiak mai kha a lo awl deuh a, bakah volleyball thiam tia ka lar ve tak deuh vangin thian ka neih belh phah nual a, ka be inthlahrung lutuk tawh bik lo. Mahse, class kan han tan a, bialpa nei leh bik tlat a bialpa ngai bawk kha. A bialpa hi a thik thu che si. A bialpa hmuh lai hi chuan mipa hian kan be lutuk lo. Mahse, thla hnih vel kan kal hman ang tihah a rai ta tlat mai a. A bialpa nen chuan school an chawl rual nghal hmak. A rai tih pawh a thiante ka atanga kan hriat a ni. Mahse, thla khat hnu velah a bialpa kha school dang uniform nen kan hmu leh thung. An innei lo a, A bialpa chuan nupui nei la duh lo. Tichuan, tlawm leh zah pawh dawn loin Dindini thiante hnenah an len dawn chuan len ve ka duh thu ka sawi a, min hruai ve mai bawk a. Ka va hmu chu hrehawm a tiin a zah hmel em em a, mahse a nui reng tho. Khatih lai khan Nokia phone ka lar ve ṭawk ṭawk ang kha mi nawlpui hman tlang lawn ber a ni a, kei pawhin mita hlui ka lei ve a, ka nei ve ran. Dindini chu tha taka nau a pai zel theih nan leh tluang taka a neih theih nan duhsakna te kan hlan luam a, kan hawsan ta a. Haw kawngah chuan Dindini number chu a thiante ka dil a, in ka thleng chiah tiin ka va sms nghal a. Min reply mai lo vangin tunge ka nih tih te ka va sawi leh a, ta tang chuan kan inpe ta zeuh zeuh a. Bible chang te hi ka thawn thin a, thian inkawmin kan inkawm a ni ber. Vawi khat an ina ka kal bak kha chu ka kal leh ta bik chuang lo. Kar thum vel chutia kan inbiak hnu chuan zan khat ka tih fo danin Bible chang thawnin ka va mang tha leh a. A deliver hman chauh ang tihah min rawn call nghal a, kha tih lai kha chuan miss call dawn ringawt te kha. Intihtheih nana kan la hman lai nia, rang takin ka lo la vat a, a rawn tap hi a ni deuh ber mai. A inhnit hlawp hlawp ri chu ka ngaithla reng a, rei vak lo hnuah chuan mipa hi inrintlak loh vek em ni a rawn ti a, ka la hre chiang tun thleng hian. A bialpa chuan a fa nih ring lo a, sawn man pawh an lo pe duh lo a lo nih chu. Ka rilru nat pui em em a, ka duhzia ka hrilh ngam ngai lo. Mi fa pai mah se ka iai chuang lo, mahse chutiang lam hawiin vawi khat mah ka la be ngai lo. Chu zan chuan a pa in a duh loh chuan a pa hmingah ka hming i hmang mai dawn nia ka ti ve ringawt a. Sawi zui tur vang duh ang reng khawp mai. A ni pawn a fa chu pa hming dah tur awm lo tawp ai chuan ka chhungte ka lo hrilh anga i inhuam chuan a ti a. Thil tam tak kan sawi a, ka hre vek seng tawh bik lo. Tichuan naute pa tur tiin min fiam chho tan ta a. Hlim leh phur takin kan inbe chho zel a, twelve chu private a exam turin ka nawr ngar ngar a. A duh phawt chuan note pawh copy sak vek ka inhuam, mahse a duh tlat si lo va. Ka leng ta zeuh zeuh bawk a, a nu leh pa a unaute pawn naute pa tur chu tiin min fiam thin a, ka lai ve thei sin aw. Naute pa hminga ka hming hman ka tum thu ka chhungte ka hrilh chuan mawl min ti lutuk a, min nuih vak vak ri chu phone ah bengchheng khawpin a ri a, mahse ti suh min ti chuang lo. Tichuan board exam hma kar khat chauh a awm tawh tia study camp kan la neih laiin sms in Dindini u in damdawi in an kal thu min rawn hrilh a, kan sarte bulah chhuan lam siamin chhuah ka dil a, damdawi in ka han thlen chuan Dindini chuan fanu lo hring fel der tawh a, min lo hmu chu fiamthu ti tak deuh hian Dindini chhungte chuan fanu i nei ta min lo ti liam liam a, hetih chhung zawng hian kan inkarah hmangaihna kan la sawi ri lova, mahse kan inhmangaih tih erawh kan inhre ve ve. Naute pa hmingah chuan ka hming a chuang ta vang mai a. Nuihzatthlak deuh chu doctor in a rawn en dik laiin nangmah hi em ni naute pa chu min rawn ti a, ka lai bawk si, ka zak bawk si. Dindini nu chuan a nih ber bur hi a lo ti mai a, doctor lah chuan in va thar hma ve, in fanu hian a chhun cheu chuan tu in nei vat ang tiin min fiam zui a. A zahthlak, nuihzatthlak bawk si. Ka zak lutuk kha ka sen chhuak vekin ka hria. Kha tih lai kher kha chuan ka biangah artui rawn chhu keh se, a inkang hmin vek thei ang ka ring. Study camp lamah ka let san leh a, a ruka phone keng kan ni si a. Dindinin nau a neih hnu phei hi chuan ka ngaihtuah zual a, ka hmangaihzia ka hrilh tawp loh chuan lehkha ka zir thei dawn lo. Min hmangaih tih pawh ka hre ve reng tho. Min chhan dan tur erawh ka hre lo. Zan muhil miah lovin zan hnih ka awm hnuah school toilet atangin ka va sms a, ka hmangaih che ka va ti ringawt. Sawi dan vak ka thiam lo. A rawn call nghal a, a rawn tap a. Min hrilh ka ring thin a, min hrilh har ka ti lutuk, ka lawm lutuk. Min hmangaih tih ka hre reng alawm tiin tap chungin a rawn sawi a. Kei pawh lawm avangin ka mittui a tla zawih zawih thei. Tichuan, exam te kan nei a, mut dawnah ka be reng tho a, study camp ah kan awm tawh lo nen kan inbe zing thei ta deuh. Tha takin ka pass zui a, kan khaw lamah haw lovin ka awmna ka ni te in sak an inchung an zawm mek ah chuan hlawh pangai ni chiah lo, inpui ang ni siin pocket money tuakin ka awm zui a. Kan veng inkar hla deuh mahse zan len ka thulh ngai lo. Dindini ka hmuh loh chuan hrehawm ka ti a, ka vei tan tirh lai ang reng khan ka vei a, nau nei ngeih nge mawni a tha tulh tulhin ka hre thin. Mahse, hetia nau an neih hnu hian a bialpa naute pa kha lo len ve zeuh zeuh a ching a, sms leh call ten lo biak a lo tum thin bawk a, Dindini hian min hrilh vek zel si a, ka thik thin asin aw. College kal tur chuan admission tih dawn atangin ka huphurh ru em em a, kan nei na tlin dawn lo chu ai chu nuam a, hna min zawnpui liam liam a, security hna ka thawk phawt a, chumi hnuah hotel tifaitu ah tichuan kum khat vel chu ka awm ve ta a, chutih chhung zawng chuan Dindini nen kan inbe reng a, inneih chungchang thlengin kan sawi nasa, intih thinrim lek lek nei thin mai la, kan thinrim ngam lo leh thin. Amah zawk chu ka awmna lamah rawn chhuk se. Hotel velah rawn thawk ve se ka ti a. Naute lah a ni ai a u te leh a nu leh pa ten an pawm hnem zawk tho si a. Tichuan, nau hnute nghei tir a, a rawn chhuk ve ta rawih mai a ni. A rawn thlen rual hian in luah tur kan zawng nghal a. Mizo in luah lai a zau an ti em avanga inpindan an phal hi ka hmu hlauh bawk a. Kawngkapui pahnih a nei avangin room kawngkhar thenkhat kalin kan inpindan ta a. Dindini pawh ka thawhnaah ka sawipui tawh sa angin a thawk ve mawp mawp a. A nihna takah chuan nupa ang chiahin kan awm zui a ni deuh ber. Kan inhmuh loh chhunga kan inbiak dan pawh nupa inbiakin kan inbe nasa a. Zantin a nu leh pa te kan bia a, thianghlim taka awm turin min rawn fuih ve ziah. Mahse, kan pahniha kan awm hi chuan kan thianghlim hlei thei lo. Rai lohna te nen han tang ve viau mai la, kan van duai van nei a. Kum khat kan awm dun hmain a rai ta tlat mai si a, chutianga awm reng chu thil thei a ni si lo. A rai thu chu zep ai chuan sawi chhuah a, chhungte thu rawn lak vat kan mamawh a, a chhungte chuan min huat ka ring lo. Ka chhungte pawn min hauh ka ring chuang lo. Mahse, sawi erawh a nuam hran lo thung. Rin ang ngeiin rawn haw ula, palai te tirin innei tha rawh u min ti ve ve a. Engmah inkhawl hman tak tak loin Bangalore chhuahsanin Mizoram kan pan leh ta a ni. A tawi zawngin sawi tawh mai ang. Kan haw a, kan khaw lamah ka tlang a. Palai te tirin inrem lohna engmah kan nei lo a, kan innei ve ta a. Mahse, Pathian hian engtin nge kan chungah ro a rel dawn kan lo hre lo nasa khawp hi lo nia. Naute chu thla nga chauh kan la pai tihah Dindini chu a vung vak vak a, khawsik leh luak pumna te a nei a. Thingtlang boruak a zo lo nih te kan ring a, an in lamah kan zu awm leh ren rawn a, mahse, engmah a ang thei chuang si lo. Kan in entir fo hnuah nau chu keng tlang zel thei a ni lo. A chhul a fel lo an ti ta mai si a. Hreawm ti tak chung chuan nau thlanga mi a nu pum chhunga awm mek chu min lak chhuah sak ta a ni. Thla sarih emaw thla riat tal emaw chu ni se zai chhuakin a chhul an paih ang a, naute chu nungdamin a awm thei tur hi a nia. Mahse, thla nga lek chu tih ngaihna a awm si lo va, a dang pai lehna chance a la awm theih kan beisei mai loh chuan tih theih kan nei lo a ni. Dindini chuan thla nga zet a lo pai tawh, paihsak a ni chu hriatthiam harsa ti em em a, na ti em em a, a rilru a dam thei lo a ni ber mai. A tap reng mai a ni. Hnem dan pawh thiam a har. Kan fanu ti tawh mai ang, a pa nihna ka chan tak kha kan bulah a awm chawt a. Hmeichhia aiin mipa in kan awm thei zawk leh nghal a, Dindini hnem ngai nen nau awm chu a hahdam thlak phian zawk. Nau mipa nei lai ka la ni vangin in dan tho tho ka ngai dawn a, thingtlanga ram hnathawh pur pur ai chuan Aizawla inhlawh chu a zia zawk ka ti vangin Dindini te vengah chuan kan indang ve ta tawp mai a. Kan fanu pawh kan bulah awm ve zel a, a pa tak tak emaw min ti a. Ka hnathawk kal tur te hi min ngen a, ka haw te hi min lo ban chung chung thin. Ka chhungte hian min ngaihtuah loh vang ni lovin Ram hnathawk mi an ni a, min ngaihtuah reng thei lo va, keini ai khawsak nuam sa zawk, Dindini nu leh pa te hian kawng engkimah min chhawm dawl a ni ber mai. Naupai an phal rih si lo va, Dindini pawh a inenkawl ta tlauh tlauh mai a, check up kan nei reng bawk. Ka van nei a, cement insak lam ka lo ti thei ve zul nen, vai pakhat hian Askhen mistiri atan min hruai ve thin a, labour rate ai ka hlawh hnem hret thin. Mahse, in luah man leh kan fanu mamawh nen Dindini inenkawlna nen chuan kan indaih lo zeuh zeuh fo tho. Mahse, sawi tawh angin Dindini nu leh pa te an fel a, kan nghei hlauin min ngaihtuah em em a, an rawn leng reng a, an tu hmuh hmasak ber enkawltu kan ni bawk nen. Tin, an fate zinga nupui pasal nei awm chhun chu Dindini chiah a la ni bawk si a, Kawng engkimah min ngaihtuahin min pui a ni ber mai. Chutia mahni phak tawk leh theih ang tawk thawk a, hlim taka kan awm ho ve lai chuan Dindini hnute chu a chhung lam a rawn bawk a, min hrilh lawk loin a lo tuar ngar ngar a lo ni. A tirah chuan ani pawn na ti lo, sawi pawh sawi duh lo, mahse vung ang deuha a rawn awm tak avang leh a khua tih sik tak fovah chuan. a sawi ta a. Rang takin kan inentir nghal a, kan zavai rilrua kan rinhlelh, kan sawi chhuah duh si loh, hnute cancer chu a lo nei reng a nih chu. Doctor te chuan rang taka paih chuan a la dam mai thei an ring a, tluang takin an zai a, a hnute vei lam chu an paih ta. Tha takin an zai a, a dam zui tawng chu kan tih laiin cancer zungzam chuan a lo tai darh thui hman tawh a, an paihna chin bul vel te chu rawn durin pan ang deuh te hian a rawn awm chho va, Chemo te lahin theih tawp chhuah mai la, awmzia awm thei si lo. Kum khat kan in enkawl meuh chuan che peih loin khumah mu ngar ngar tawh a, a nat zual changa Jackson tur kan inchhawp a, a bak tih thei avang em em a. Mahse, hmeichhe tuar chhel tak a nih vangin min kalsan mai bik lo. Hetih lai hian kan chhungkua kan mang ang a, ka u te thawh chhuah sa, ka nu leh pa te thawh chhuah sa hi kan hman ral sak vek a ni ber mai. Ka pa in dam nana lawm hna kan thawh a ti mai a, an neih ang ang hi an rawn thawn tawp zel mai a ni. Chutiang bawkin Dindini nu leh pa te pawn kan sen let nuaih tel an seng, mahse kan chelh zo ta ngang lo a ni. Ka hmangaih ber Dindini chuan min kalsan ta a, mi pakhat thusawi ka rilrua lo awm reng thin chu inhmangaih lutuk leh induat lutuk inthlahlel deuh nupa inhau ngai lo te hi pakhat zawk zawk an kal vat tu tih kha Dindini dam loh chhung zawngin ka ngaihtuah chhuak fo thin. Dindini boral zan hian pachang takin awm tum mai la, ka naupanna lo la lang a ni ber mai. Ka nu leh pa te hmel kan hmu zet chu ka lungno a lo chhuak a, mi hmuh laia pachang taka awm hram hram tum kha ka nun kan kawngka pui a rawn kan lut ka hmuh meuh chuan insum zo lovin ka aw rawl tawpin ka tap a, ka nu pawh insum thei bik lo. Tap chungin Dindini ruang kan kilna lam a rawn pan a, a rawn kua a, an inhrawn lai rei lo te chhunga induat em em, Monu nge fanu i neih an tih fiam khawp a, ka nun fanu mal neih chhun ang maia en Dindini ruang bawhin a tap tlai var zak a, hmun dangah kalsawn lo reng reng, a lungchhiat thlak lam ringawt a tih tawp ka tum lo a, ka thin tirim em em tu hi sawi chhuah ka duh. Ka hmangaih em em, a nihna ang anga ka pawm leh ka nihna ang anga min pawmtu Dindini ruang kan chhilh zo chauh a, Uaime zan a tawp a, Uaime thutthleng leh no pawh kan dah kim hma hmain kan fanu pa te chuan kan fanu chu rawn lak an tum a nih chu mawle. Nupui Sune ti lo chuan ka pian tir ata ka thinrim ber tum thlengin chempui ka chuh lawk a, naute pu, naute pa pa tawng zawt zawt lai chu ka sat thuak hman. Dindini nu khan min lo pawt thawi feih hman lo se chuan a bek hek huam khan ka sat em em ang. Khat atang khan tual that tam tak hi ka dem loh phah. Thinrim lutuk avanga khaw hmuh loh awmzia ka hre chiang khawp mai. Ka chet dan at thlak tak avang chuan thu tha sawi theih engmah kan nei ta si lo va, kan fanu lah pek kan tum der si lo. Court ah kan inkhing ta rum rum mai a ni. Dawt an han sawi thei em em mai lehnghal a, mahse vanneih thlak tak maiin Dindini thiante Pawl 12 kan kalpui te kha thu hretu ah min tansak avangin mahni fa fa tana pawm lo tu enkawl chu an phalsak ta lo a, a fa ni lo chung pawha pa hming petu kutah an dah ta a ni. Ka lawm asin. Kan fanu chu a pi leh pu Dindini nu leh pa te kiangah a la khawsa reng a, kei erawh Dindini lung kan phun hnu a boral atanga kum sarihnaah nupui ka neih leh tak avangin ka hmu lo vang vang a. Kumin kum tir khan Aizawl kal remchan lai tiin Dindini thlan ka tlawh a, an lo chei mawiin ka hnuk a ulh thar em em a, kan nun hlui zawng zawng te ka ngaihtuah chhuak a, mittui dang zo lovin ka tap leh ta a ni. Kan fanu kha ka hmu leh chak a, nupui ka neih hnuah ka tlawh hreh thin a, fel viau mahse inthlahrunna chin ka nei tlat thin. Mahse tlawh lo thei ka ni lo, keimah turtu awm tlat. Ka pi leh pu te pawh an lo la tha lai em em a, kan fanu pawh pawl sawm exam turin a lo inzir ve nasa mai a. Ka hmuh rualin a nu te nen school kan kal ho lai ka mitthla a lo lang nasa. A nu chhuna a biang ve lamah biang sum a nei ve leh nghal. Min la hre tho nain a zak ve deuh a, min be tha ngam lutuk lo. A pu in a student ID min entir kher a, Father's name ah ka hming a lo chuang kalh tih ka hmuh chuan lawm avangin ka mittui a tla leh a nih chu. Dindini ka hriat rengna tur leh ka hmangaih hmasa ber ni bawk nen kan inhmangaihna par chhuah theihna tura mi tangkai ber chu kan fanu hi ni. Ani hi pai ta lo se engtik khawtikah mah Dindini kha ka hmangaih thu ka hrilh ngam ngai lo ang. A pa hminga ka hming a chuang tih ka hriat thar rualin lungngaihna leh lawmna in ka khat a. Kan khaw lama ka haw kawng tluana ka ngaihtuah chu nakinah kan sual zawng zawng te hi vanah pa hmaah tarlanin a la awm ang a, chutah chuan ka hming ni lovin min tlantu Isua hmingin ka hming chu ziah thatin a awm tawh ang tih hi a ni e. Ka duh angin ka ziak fiah tawk lo mai thei. Ka ngaih pawimawh lai lai ka rawn ziak leh duah thin a, ngaithlatuten min lo hrethiam dawn nia. Hmangaih ber te chu eng anga hming chhiatna emaw, hrehawm emaw lo tuar pawh ni se, kan hmangaih tak tak a nih chuan kalsan lova an tawrhna tawmpuitu nih hi hmangaihtu dik tak tih tur a ni tih hi vawiin thlengin ka thuvawn a la ni. Nuthlawi emaw, pathlawi emaw, sawn pai, sawn pawm pawh ni se, kan hmangaih nih chuan zahpui loin kan hmangaihna dik tak kan lan chhuah tir ngam tur a ni. Hmangaihna dik tak a nih chuan Virgin a inneih tih vel aiin a tlo tho tho. Chung lam mitah chuan ang khat vek kan ni. Hmangaihna dik zawn hi a thain a tlo ber zawk.